We read that this is the birthplace of the pizza, Napoli. This is from Napoli. Napoli made. Thank you very much. This is very convenient place, beautiful place here. It's very close to the station over there. So we thank you so much for having this lunch. Thank you. What's your name, sir? Alessandro. Alessandro. Thank you very much, Alessandro. Hey, Napoli pizza. Pizza hlauh chhuahna hmun. Khawvelah pizza hlauh chhuahna hmun ania. Napoli khawpui. Chumi chu Napoli pizza ngày mai chu an ai ta tu em lo mi tiêm nghe Napoli xin chu chuan hay pizza margarita an aya apa man la tak em le kebab te atelani hi atui khop mai hey tu la lai tak hi Napoli Naples Italy ania Napoli khawpui tiang chu chu ma la kan ta tlang so pitang lo lang so volcano tlang tu ma khanin alo puak ke a chuan apul a chhevela mun chen pat Pompei kan ti mc khawpui ta ka alo chi ma chuan arclian khawpui ang chi ta ko alo chi ma chu archaeologist hawin an lo lai chuak in an lo bungal thale a chuan archaeological site Pompei archaeological site ito po in aming atlang na may ito Chutianga Chutianga pero chuan in tourist attraction food pakalatan an lo dan ito chuan archaeology lam sirmi tan po sabi filoso man tangkai tak useful em maya at pang tangkai rin po kani chuan kanam nalai tak may ay Bay of Naples ania chuan ai port nom te chisan san pai nom chol na mun ania gin nom chol la ania chuan swimming pool te apula hian a omani heming hmingthanna apula hian chuan he lai an mu so ferry local la cruise an chuaka international port ania chuan international port ni agin khawvel mun sam sanga helai kun tang in an chuak boka chuan so mi lo lang so castle ania castle novo antia tunma medieval tunlai edi sang sa hi khawvel la an lo sakani so chu tunma medieval tunlai an putnu boka chuan sami pia te loka so ni so an so Royal Palace of Naples ania sami so Royal Palace of Naples ania achunga son an royal family lam si te gallery chi sang mai tu boka alo da hokni chuan sami royal family Royal Palace ta son in Piazza del Lepsito antia o sukat ka soi lo mai te ya chuan chumi chu boka Lepsito boka chu pawimawh tak mai helai vela sevel swim hi apun pawimawh tak mai nia chuan minute kha tanga minute som pa in khawvelah ya han fan theila mai tourist attraction pun pawimawh tak mai ni chuan hemi tui pula hianin hotel hian tak mai o boka chuan restaurant pawimawh tak te tui tak mai theina pun o boka ni chuan kalan soitel chu Naples hi pizza khawvel hmingthanna tak mai pizza lo pian chhuahna hmun the birthplace of pizza antia Naples hi Naples khawpui tang hianin pizza hi alo piang chuaka chuan pizza chu kan thiat theu angin Italian chaw chuanin pizza le pasta chu kalo kan op in arin op lawa chuanin khawvel sam sanga apingala em maya chuan chumi singami pakhat pizza lo pian chhuahna hmun khawpui ani na hi atui em maya poin po khanin pizza kan heya atui khop mai yang chuanin helai na dia helai mun tang kianin pizza tui tak mai khawvel poina agai san em mai le with em mai chumi chu lo pian chhuahna hmun ani ka kalan saidel ni poin dia helai mun Napoli khawpui Pathian Pathian poina kan chang hi kan lom tak suda chuan eng
ngồi tận tận mấy thầy tụ ra xem tụ Pathian này là tổ tổ thật sự của này ok